Thlirtute chibei leh vek ule. Ei tun tum ah pawh hian hriselna dan chi riat kan tih New Start zinga R kan tih Rest chawlh hahdamna tih thupui hmangin thuchah kan sawi leh dawn a. Kan hlawk tlanpui theuh kan beisei a ni. Tiang hian mihring taksa hi khawl ropui tak nung reng a ni a. Chu khawl ropui tak tak te chuan thi si lova an hrisel that nan chawlh hahdam te an mamawh ve thin a ni. Pathianin chung khawl ropui tak tak te chu an chawlh hahdam tur hun thlengin ruahmanna a lo siam sak a. Chawlh hahdam pawimawh zia chu amah siamtu Pathian ngei pawh kha Pathian ngei pawh khan khawvel leh a chhunga thil awm zawng zawng te a siam a. Ni ruk nia a siam zawh A ni sarih ni ah khan a chawl tih Bible ah kan hmu a. Chawlh hahdam a pawimawh hle a ni ngei ang. Pathian pawh khan khawvel a siam zawh hlim khan a lo chawl tih Genesis bu ah kan hmu a. Chutiangin Exodus ziakah khan chung lei leh van leh a chhung thil awm zawng zawng Lalpan a siam zawh hnuah a chawl a, a inti hahdam ta a tih ziak kan hmu bawk a ni. Helai a chawl tih piah lamah a inti hahdam kan han tih hian a han tih hian kan Pathian chu a hah vanga chawl tih ngaihna hi a piang thei a, a awm thei a. Amaherawh chu Siamtu kan Pathian hi chutianga hah vanga chawl a nih loh zia Zawlnei Isai ziakah khan Kumkhaw Pathian Lalpa kawlkil siamtu chu a chau ngai lova a hah ngai hek loh zia hi tih kan hmu a ni. A intihahdam ta a te Exodus ziak leh tuna Isaiah ziak kan han chhiar tak. Kumkhaw Pathian kawlkil siamtu a chau ngai lo tih lai tak mai hi Bible an inkalh em mi niang tih zawhna a awm thei a ni. Kha kha chu ngaithlatu ten nangmah ania Zawhna chhan tur pawimawh tak in neiah lo in ngai ula, lo in chhang fel ve mai rawh u. Hetiang hian kan sawi tum tak zawka chu sual tluk hma mihringte Pathianin a siam kha. Suala an tluk hma khan mihringte an chauin an hah Ka ring lo va, Amar chu Pathianin chawlhna hun tur kha a siam sak tho mai a ni. Chu chawlhna chu mihringte suala tluk hnua kan hahdamna atan leh kan damna atana pawimawh tak mai a lo ni zui ta zel bawk a ni. Mihring siamtu amah Lal Isua Krista ngei khan Nangni thawkrim leh phurit phur zawng zawng te u ka hnenah lo kal ula, keiman ka chawlh tir ang che u, tiin sual a tlu. Tisa leh thlarau a phurrit min delh bet reng tu nei kan ni tih hi a siamtu Pathianin min hriat chian em avangin chung kan phurrit zawng zawng te chu min chhawk turin a hnena kal turin min sawm a ni. Tiang hian chu chawlh hahdamna tha ber chu enge kan tih chuan muthilh hi a ni. Muthilh hi kan chawlh hahdamna atana tha ber a ni. Tiang hian zan kan mut hunah tawh hi chuan kan pumpui hian a hna a thawk zo hman tawh ngei tur a ni. Tichuan pumpui leh taksa peng dang ten hahdam taka an chawlh theih nan tih a tihdam rawngbawlna buah a lo ziak ang hian. He kan muthilh hun ah hian kan pumpui te leh khawl dang te pawh chawl tul zawng zawng te an chawlh a, mihring kan hahdam na tur a pawimawh tak mai a nih chu muthilh kan tih hi. Tiang hian chawlh hahdam kan tih hi hriselna neih reng theih nan chawlh hahdam leh incheina te hian inleichinna nghet tak an nei a ni tiin a lo ziak bawk a. Kan chawlh hahdam hian hriselna tha tak kan nei thei a ni tihna a nih chu. Chutianga chawlh hahdamna mamawh lo kan awm ka ring lo va, thawk rim deuh te leh thawk rim lo deuh te kan awm ang a. Amaherawh chu kan sawi tak ang khan chutianga thawk rim tak te kan nih emaw thawk rim lem lo te kan nih pawhin thawk rim lem lo kan nih pawhin chawlh hahdam hun kan neih hi kan taksa hriselna atana pawimawh tak mai tihna a ni. Chawlh hahdamna kan tih hi damna pakhat a ni a. Chawlh hahdamna te damdawi dik an ni tiin chung chu mihringte khuanuina a siam kan in enkawlna tura a lo duan zinga mi a ni. Mihringte chutiang kan muthilh kan chawlh hahdamna chu kan nalhna thuruk pakhat a ni a. Chutiangin tuai thar lehna a ni a, kut hnathawktute an ni emaw, thu leh thurin lama thawktute pawh ni selangin kan chakna chawmnunna atan, an chakna chawmnunna atan an theih laiin an chauh lutuk loh nan an taksa leh rilru chu an chawlh hahdam tir ve tur a ni, tiin thurawn pawimawh tak mai a lo ziak bawk a ni. Kut hnathawktu kan ni emaw, rawngbawltu kan ni emaw, kan chauh a kan kul cho lohna turin chawlh hahdam kan mamawh a ni. Chutiangin taksa tana thil tul ber mai chu hman rim lutuk na laka chawlh hahdam tir a ni tiin a lo ziak bawk a. Kan taksa rim lutuk a kan thawhna te chawlh hahdam tir a mamawh kan mamawh vek a ni mitin te hian. Chawlh hahdamna te Mitinin heng thil khuanu siam damdawi te hi hria in an hmang thin tur a ni. Tiang hian chawlh hahdam hlawkna te lo en thuak thuak dawn ila. Dam reina a ni a, thahrui theihna a ti pung a, do theihna kan nei thei a, chutiangin thanlenna kan nei thei a, thisen kal a ti tha a, Zirna lamah thluak a ti fimin a ti chak a ni. Thisena alkaline an tih a vawng tha bawk a ni. Tiang hian kan nunah hian hmun thuma thena hmun khat hi kan muthilh hun a ni tiin mithiam ten an lo sawi a. Kan muthilh chhung hian kan thahrui leh kan thluak chakna a lo insiam a. Cell tam takin hna an lo thawk ve bawk a ni. Engtin nge tui takin kan muthilh thei ang? Tui taka kan muthilh theihna turin boruak thianghlim hip vak te Insawi zawina neih te. Chutiangin, mut hma leh chaw ei kham inkar darkar thum chhunga engmah ei tawh loh. Chutiangin, zu leh thingpui in loh te, tin tuiluma inbual te hian tui takin min mut tir thei a. Chung chutianga tui taka kan mut theihna chuan taksa a ti hahdamin a ti hrisel a damna min thlen thei bawk a ni. Hun inbithliah pangngai taka mut hi kan chin than atan tul leh pawimawh tak mai a ni a. Tiang hian. Ei hun leh mut hun dik lo hmangtute thluak chu tih chak lovin an lo awm thin. A hun lova ei leh mut hian thluak chakna te chu a ti thuan awp thin tiin thurawn pawimawh tak mai kan hmu a ni. Chuvangin mut hun pangngai tak kan insiam a, kan mut thin a pawimawh a nih chu. Kan thluak tanah te, kan pumpui, kan taksa pumpui tanah a pawimawh a ni. Kan mut hun hian pumpui chuan a hna a thawk zovin taksa dang ang bawkin a chawl ve tur a ni a, paitawihna hna hi mut hun darkarah thawh reng tur a ni lo. Pumin a thawh rim lutuk thin avangin a lo chau ta lutuk a, chu chuan chauhna thihdanna a rawn thlen thei a ni tiin thurawn pawimawh tak mai kan hmu bawk a ni. Chutiangin chhun lama mut hahdam mamawh leh mu hahdam duh tanah darkar chanve aia rei muthilh loh hi a tha a ni. Amaherawhchu kan taksaina a mamawh dan te a inchen kher lo mai thei a, mahni taksaina kan mamawh tawk hria a kan mut a pawimawh tihna a ni. Kan mut thilh hian boruak lut chhuak tha leh pindan mai eng te tih thim a mut hi a tha ber a ni. Tin, mut hmaa Pathian malsawmna kan dawn zia hria a, Pathian hnena lawm thu sawi a, Pathian chawi mawi chunga mut thilh hian mut a ti tui em em mai a ni, a bik takin keini ringtute tana. Tin, mut thilh hun hi hetiang hianin han sawi leh dawn ila, mihring kum tam dana zir tein kan mamawh dan a dang thei a. Mithiamte chuan tiang hianin nausen pianghlim hi darkar 60 atanga 20 an mu tur a ni. Chutiangin naupang kum 10 atanga 12 inkar hi darkar 12 mut hilh an mamawh, mut an mamawh a ni an ti bawk a ni. Tin, puitling ah chuan darkar sarih atanga darkar riat mutthilh hi kan mamawh a ni tiin mithiam ten an sawi a ni. Hetiang ang tak maia zawma kan mut hian chutiang ang tak maia tui taka kan mut theih chuan taksa tana damna thlentu a ni a. Kan sawi tawh ang khan hriselna leh damna min thlentu a ni. Chawlh hahdam hi a that rualin lu taka mut erawh chhiatna min thlentu a ni thung tih erawh chu kan hriat thiam ka beisei a. Mut hun atana tha ber hetiang hianin kan han sawi leh ang a, zan dar sawmhma mut hi a tha a ni. Theih phei chuan Dar riat bawr vela muthilh daih hian taksa a zang zual a ni. A tha em em mai ni. Chu mai ni lovin zanlai thlen hma muthilh hi zanlai pelh hnua muthilh aiin a tha fe zawk bawk a. Tin, zanlai thlen hma darkar hnih mut hi zanlai pelh hnua darkar li mut aiin a thain a pawimawh zawk a ni. A thain a hlu zawk a ni. Tuna kan han sawi tak te kha kan hnathawh dan te a inchen lo va, kan hun hman dan a inchen lo a, hmun hrang ram hrang a cheng te ngaihthlak dan kan thiam erawh chu ka beisei a ni. A tha berah chuan zan khua an thim a, dar sawmhma muthilh hi duhthusam ah chuan taksa tana a tha ber tih hi mithiam te sawi a ni a. Chu chu mahni pawh lo inchhin thin ula, engtiangin nge hlawkna kan neih kan chiang viauvin ka ring a ni. Kan lo hrisel a, kan dam leh kan lo chak zawk nan taksa chawlhna. Nitin chawlh mut kan mamawh a. Chutiangin rilru chawlhna kum tinin chawlh kan mamawh a. Chumi awmzia chu chawlh lain ram khawi lai lai emaw va fang a, chutianga hun kan hman chuan kan thluak lam, kan rilru lam hah lutuk chawlhna atan a pawimawh em em mai a ni. Tin, chu mai ni lovin rilru taksa thlarau kan chawlhna atan kar tin chawlhna a pawimawh a. Chumi atana chawlhna tha ber chu a siamtu Pathian ina a lo duan. Amah pawh a chawlh a, mihringte an chawlhna hun chawlhni kha mihringte kan chawlh hahdamna atan a tha ber a ni. Chawlh hahdam kan tih hi chakna kan hman ral tawh te kan neih lehna tura inkhawlna pawimawh tak mai a ni a. Chuvangin mitinte hian chu chawlhna chu kan mamawh a. Kan taksa hah dan te a inchen lo va, kan chawlh mamawh dan te pawh a inchen kher lo vang. Chumi zawnah chuan a ngaihdan thiamin kan taksan a mamawh ang zela kan chawlh thiam erawh chu a pawimawh hle a ni. Kan sawi tak ang khan mihringte kan chawlh hahdam na tura tha ber chu ni zawng zawng hi Pathian siam a nia, a tha vek a, amarawh chu mihringte kan chawlh hahdamna atana ni tha ber a lo thlan a lo ruat chu amah siamtu Pathian pawh a lo chawlh a, mihringte chawlhna atana a siam chawlh ni hi a ni. Chu niah chuan rilru taksa thlarau zawng zawnga amah nena inpawlna neia hlim tak maia kan hnathawhte chawlhsana amah nena hlim tak maia inpawlna hun kan neihna hian rilru taksa thlarau fah hlawkna ropui tak mai min thlen thei a. Chutianga rilru taksa thlarau a lo hahdam theihna turin amah siamtu, mihring siamtu amah Pathian ngei khan nangni thawkrim leh phurit phur zawng zawng te u ka hnenah lo kalh ula keiman ka chawlh tir ang che u. Tichuan in thlarau tan chawlhna in hmu ang a ti ang hian rilru taksa thlarau a pum maia chawlh mamawh te hnenah Min siamtu, min chhandamtu kan Pathianin lo kal ula keiman ka chawlh tir ang che u a ti ang hian chawlh hahdam pawimawh zia hria a, chu kan chawlhna tur Isua Krista ina min ruatsak te hrethiamin Lal Isua Krista panin Lal Isua Krista tisa leh thlarau hahchawlhna kan chan theuh theih nan kan sawi chhun te Lalpan mal min sawmsak leh rawh se. Amen.